Samtar Chikhur, Pasaltha Hrangthanga, Ziaktu Tluangtea pa Zote. Chuailovi chuan a hmel leh mitmeng te chu hmuhnawm a va ti tak em. Hrangthanga pawh chuan a na vanga rilru fim a neih theih loh pawh chu chumi tuk atang chuan reh nghal vekin a hria a. Lasi nula damna kawltu chuan a dam nan a kut a rawn vuan ni mai hian a hria. Chuailovi chuan Hrangthanga kut hrawl tak chu a vawn pah chuan a hmet neuh neuh a. Hrangthanga chuan chu kut nel thep chuan a rawn hmeh zawng te chuan A taksa ril chu fan chhuak raih raih hian a hria a, chakna thar a taksa ah a thun lut ni maiin a hria a ni. Chuailovi lahin ball pu chuan khawih zo lawk lo se, a kut rei tak vawn dan awm se tih chu a lo ngaihtuah a. A en reng chungin ball pu in a pem a khawih zo lai chu a lo hmu reng reng lo. Ball pu in, A tawk e, a tih hnuah thlahna chang a hre ve chauh a ni. Chumi nia hmangaihna inṭanna chu natna khum mah ni se, a tawngtu tan chuan a mawi em em tho a ni. Lenzawlah chuan an cham rei thawkhat tawh a, an chetna hnu hma an hmuh dan chu Lal hnenah Daisanga chuan kimchang takin a sawi a. Changpui khua chu mi chunga leng an ni tih Lenzawl Lal pawhin a pawm hmiah a ni. An ralrel dan leh an chet dan te, an hliam neih dan leh an dam chhuah leh dan chen chuan mi chunga leng niin a hria a. An lal ngur mawia taimakna leh hma a hruai peih dan te chu entawn tlak hle in a hria. Lenzawlah chuan ni eng emaw zat an chawlh hnu chuan Changpui lama haw zai an rel ta a. Tlangphul lal ta an laksak, thi leh dar te chu Lenzawl lal pek then an tum chuan Lenzawl lal chuan, Thi leh thau pawla in hlawh chhuah, helaiah lawmman angin ka dawng ngawt thei lovang. In ral lak thil te hi ka awt lo a ni lo. Mahse in hlawh chhuah dan a hau tak em mai. Keiin awlsam takin ka lo kawl sak ngawt thei lo ang che u, a ti a. Lenzawl atanga an chhuah chuan Lenzawl lal chuan chiteng turin mi 20 chuang a tir zui nghal a, chung ho chuan an ral lak thil te chu an ken sak nual a. Lalngurmawia chuan Lenzawl lal rem ti lo chung lawmthu sawi nan silai fung thum chu a hnutchhiah lui a ni. Induhsakna hlu tak chu a ni phawt mai. Hrangthanga erawh a tawng tam lo. Ni dang a ang lo. Thil a ngaihtuah leh veng veng thin. Chuailovi chu a rilru ah a awm reng a, an pahniha thu an dah danin Trau thla ah chuan palai hmel hmuh ngei a inbeisei dawn a ni. Khatia Lenzawla an cham lai khan khawiah mah chhuak thei hek lo. Thianten an rawn kan loh chuan amah chauh khan inah a awm mai thin kha a ni a. Chuailovi thingphur rawn haw A biang tai hlar mai te kha hmuhnawm hi a ti thei em em mai a, ani lah inhlim hmel takin a rawn be siam siam a, a rilru ruak zawng zawng kha a rawn hnawh khah sak thin kha a ni a. Vawikhat chu bawlpu in a hrilh angin Hrangthanga hliam kha tuilumin a sil sak a. Chuailovi chuan, Pasal tha, a na em? a han ti a. Meng mang lo hian, Umm, tiin a chhang a. A han en chuan a lo zawi vek tawh a. A han khawih thin a, a khawih ang angin a awm tawh mai si. A beidawng tak zet a, a hmaiah te chuan a han beng a, a sawi nawk nawk bawk a. A rilru a lo vei em emin a biakna a chhang thei lo chu insum zo lovin a kuah ta tawp mai a. Tap tuau chungin, Harh teh, keimah vang tal hian harh rawh, a ti a. Chuailovi chuan a han en nak chuan Hrangthanga chuan nui deuh tut tut chungin fi em em hian a lo en reng chu niin Misual pa tih leh thaw a rual a, a nuihza bawk thinrim bawk chu a ti tau bar bar mai a. A ti der a ni tih a hriat khan a lawmna san zia kha a hre reng a, mahse a laka inpuanna zawng zawng kha a lo hre vek bawk si a, a lai zo ta vek a ni. Hrangthanga chuan Chuailovi nen an hun hman chhung reilote chu a thlir let a, kha hun reilote kha natna nena hun hman mah ni se, a tan chuan pialral tluk a nuam niin a hria a. An pahnih chauha hmangaihna thu an thlun ni te kha a theihnghilh thei lo. Chuailovi pawh a eng tih tha mah a tho lo. An ina mikhual dam lo riak ve mai mai kha a lo hmangaih a, an inchhung kha a ti nuam em em mai kha a ni a. A awm lo a an inruak ta riau mai te kha a mak hi a ti zawk a, a hma zawng khan engtin nge maw a lo awm ti te in a inzawt leh mawlh mawlh thin. Tlangah hreu sa a ngir changin. Uaia lungleng ṭuan rel liam e. Khualah mi u a liam an ti. Ka dawn ruk mual a liam em ni, belh lai vaiin ka kiu vawng vawng. Tiin a lungleng chu amah chauhin inah chuan a zai rat rat a. Changpui lam ve thung chu le. Karah zan hnih an riah hnu chuan Hrangthanga te pawh khua an lut dawn ta. Daiah chuan meipui an chhep a, bawhhla nen an ri ta luah luah mai le. Lalngurmawia chuan silai zen hlang a thun chu lek chhuakin, Kei chu e, mi thating khaw, mualah thlelang ka duhin e, lu chung e, thlang va pual e, herlaw luaisawm ka sama e, tiin silai a han kap a. Khaw chhung pawh a nghawr dan a dang hle mai. Lalnu Saitluangi pawhin bawhhla chhamtu chu tunge a nih a hre chiang bawk a, a za cheng tawh mai a. Silai lawn un unin meipui an tu eng hluah bawk a, lenzawl chi teng tur te pawh khua a an luh an rem ti bik lo. Anni lah in nuam an tih zawng tak a lo ni bawk nen, silai hlo an lo thun zung zung a. Zan rei lamah phei chuan vawi hnih khat silai an kah tir ve hial a ni. Rammu te tluk deuh thawhin an pawimawh a, an ral lak thil hawn te kha an ni tel lo chuan hawn thlen ngaihna a awm lo va, an ni vang chauh a khua thlen kim thei an ni. Hrangthanga pawh lungleng tak chungin silai ri leh bawhhla ri in a lunglen hnem thei chiah lo mah se bawhhla chu a han cham ve a. Thanghlei e, Hmarpa lian e, Rawngluai mai law kan run an e, Kan bual e, rel kung an e, aw law mang zu nan duh in e. A han tih raih raih hnuah chuan silai chu a han kap khawk rum rum a, khawchhung lam pawh an awm mai mai bik lo. Tlangval leh patuai te leh tar chenin lalmual an pan hul hul mai le. Zubel rawn chawi tawk lah bo lo. An insul pel zung zung mai a, bawhhla leh hla do inpawlh nawkin an chham a, khawvar dawnah chuan an thawm an a dunin an uar hle mai. Khua a han var chiah a, Lalnu Saitluangi pawh a hmanhmawh ber pawl a tling a ni. Kawtchhuah chuan kalin an thawm reh vang vang hnu a dam taka an inhmu leh chu an lawm tlang kher mai. An rin aiin thihna nen an inhnim hnai ang tih pawh tam tak chuan an ngaihtuah pha lovang. Chumi ni chuan ral lu lamin an ai nghal a, a tukah chuan lenzawl ho pualin awmni khamin har mei an khuk leh a, ral lu aih nia sechal an talh bak. A tukah Lalngurmawia chuan sechal dang a talh leh a ni. Samtar chi khur vanga buaina chuan tawpin tai a nei dawn lo emaw an tih hnuah tunah rih chuan tawp lam a hnaih ve ta niin a lang. Buaina siam aiin remna chuan kawng ro a su thui zawk tih hriain Samtar chi khur vanga buaina chu a reh rih ta phawt chu a ni. Heti lai hian Samtar chi khur rawn hmu chhuaktu lal kha Lentlangah khua a sah hnuin a hrisel hlei thei lo va, kum hnih khat hnuah a boral a. A fapa Hawihkunga chuan thlakin Changpui nen an inremna chu mau samin a chipui sukte lal ve tho Mangzachin nen chuan sa ui an tan a. Mangzachina chuan a hnampui bakah Zuangbuk lal tukdawl a nih hnu khan Lamzang lal dang Sihphai lal Dolianthanga chu be thain thlang nawr turin a hmin thei ta a. Chutih laiin Bawiluta pawh a pa Chemsei a tlawh turin a inbuatsaih mek a. A tlawh a nih rau rau chuan kalmah harin chiteng pah turin a insiam lawk vek a ni. Hetih lai hian Daizawl lam atangin thuthang an lo hria a. Sukte lal leh Lamzang lal thenkhatin inthurualin thlang nawr an tum tih thawm a lo awm avangin Hrangthanga te chuan chhak nawr turin an inbuatsaih ve ta a. Hemi kum hi Hrangthanga chuan nupui nei a rilruk kum a ni. Chuai lovi rim tur hian Lenzawl a kal fo va, thian tha leh hmelhriat pawh a ngah tawh khawp mai. Zan khat chu Lalngurmawia inah Upa min Zathanga a nawm meuh lo avangin Upa Dokhuma leh Liankunga te ho chu an titi a. Chutih lai chuan Upa Khualneka chu lo lutin Zufang an in mek chu haileng noin an thlit ve a. Chutih lai chuan Upa Khualneka chuan. Phira te daizawl zin khan thu thar eng emaw an rawn hawn e an tia. Chhak suk te ho chungchang thu thar awm deuh khan an sawi a. Chiang zawk deuh hian in sawi thei em? Ka beng hi a chiang tawh lo va. Mi thusawi kal lam leh haw lam pawh ka man tawh lo ve. In lo sawi tawh a nih pawhin han tui hnih leh ula, mumal deuh a hriat pawh a chak awm e, a han ti a. Lalngurmawia chuan. Kailiana pa hian han sawi sela, kei pawh ka hre duh e. A thawi a hriat ngawt zawng a tawk lova, a chin chhuak te pawhin han sawi sela, a ti a. Upa Dokhuma chuan, An sawi ka hriat chhawn ve mai a nia. Kan sukte lal thi ta khan fapa Hawihkunga a nei a. Ani chuan a pa lalna rochunin a pa duh loh zawngin a hnampui mangza china kha saui tanpuiin thlang nawr turin a pui dawn a ni awm a. Mangza china lah ropui duh hrim hrim mi lo ni bawk nen Sihphai lal Dolianthanga nen an inthurual leh zel a ni awm e. Engtia han tia tha tur ni maw? a ti charh charh a. Lal chuan, Engtia lo inbuatsaih nge tha ang? Kan pasal tha te hi kan tir nghal mai dawn em ni? tiin an zawt a. Valupa Dokhuma chuan, Lalpa, an chet kan nghah chuan kan tlai palh thei niin ka hria. Chuvangin chapchar awl len lai hian kan tlangval te hi rammuin chhuak mai se. An duh anga an chet theih nan anmahniin an chet dan tur chu rel mai se tih ka rawt e, a ti a. Khualneka chuan, Lalpa, Kailiana pa sawi kha ka rilrem zawng tak a ni. Kumin chu daihnai kan nei a leiah kan chapchar hmaah an rin aia hmain kan ṭhawng thei anga min rawn tihbuai tumtute chu hmakhalh zel mai ila kan ti fuh nge nge ngai e, a ti a. Chumi ni aṭang chuan tlangval ho chuan funpui erin an inbuatsaih sauh sauh a, ram tukthla chawhnu lam emaw Vau thla chawhma lam emaw ah chuan chhuak turin an inbuatsaih a ni. Hrangthanga chuan chumi thla ah chuan palai tir leh a thu chiang hriat a inbeisei tawh a. Mahse rammu a chhuah leh a ngaih tak ah chuan a tum angin thil a kal leh thei dawn ta lo a ni. Lenzawl lal hian fapa pakhat chauh a nei a. A fapa chuan khawhran nula lal fanu a nei a. Chu lal fapa chuan an khawn bawl hlun fapa hi thian a nei a. Chu a thian tan chuan chuai lovi chu a rimpui thin a. Hun eng emaw chen a rimpui hnuah engmah chanchin lawmawm hriat tur nei si lovin a insawi thei tan ta mai a. Chu chu lal fapa in a hriat chuan an khaw nula chhuan vawr chu ho takin a mualpho thei tih hriain a rukin a bansan ta a. Mahse a thianpa Thanghrima chuan bansan mai tum lovin a birh tlut tlut thung a. A lo lenpui ta kher kher kha a inchhir hnuhnawh hle a ni. Hetih lai hian Thanghrima chu a insawi theih em avangin mi thenkhat thil hre chiang lo chuan an inzui tak tak emaw an ti reng a ni. Ani hi khawnbawl upa Killiana fapa neih chhun a ni a, a duhzawng apiang nei thei a inngai a ni bawk a, thenkhat chuan an mil lo hle a ni. Mahni nihna bak a insawi thin a nih avangin a hre chiang apiangin an ngaina lo a ni. Hrangthanga chu chuai lovi chungchang engmah hre lovin ral bei tur chuan a insiam sauh sauh a. An chhaka lamzang ho leh sukte ho chu rin aiin an ninawm tlat mai. An inbuatsaihna a tluang a, ram tukthla thlaral lamah chuan an inpeih chu a ni reng mai. Thenkhat chuan inrun tih reng mai chu ninawm an tiin phun deuh nang nang pawh an awm a ni. Lalngurmawia pawhin ram chhunga chikhur awm chuan buaina a chawh chhuah hnem em avangin thil lawmawm lutukah a ngai thei ta meuh lo a ni. Chutih laiin a ro hlu a ni a, a theih tawk a hum chu a tih tur a ni. Tun tum chu val upa te leh khawnbawl upa te chuan lal kalbo chu an phal tlat lo mai. Pasal tha te pawhin kal ve lo se an duh a, a chhan chu lal pawh awl zo lo tiin miin an sawi an hlau a. An mualphona an ngai ve tlat a ni. Valupa Aimawia ho bawk chuan mi sawmnga zet chu an chhuak leh ta. Rammu hian an chhuak zeuh zeuh a, dam tak leh kim taka haw leh hi an la nei lo va. An kalsan tak an chhungte chuan damin an lo kir leh lovang tih mawlh an hlau thin. Ni hnih an kal hnu chuan Sihpui ruam an thleng ta. Sihpui ruam hi Sihphai rama awm a ni. A tuk ni herah chuan an thleng tawh ngei ang. Chumi tlai chuan buk an sa a, Hrangthanga leh Khuangthanga chu chawhmeh zawng turin an chhuak a. Hrangthanga chuan nghalpui thau deuh mai hi a kap a, Khuangthanga chuan tawitawrah tlan sakhi chal a kap thung a ni. Sakhi chek leh sanghal ril phiar chu rawum khatah an chhum a, a sa chu rawum dangah an chhum bawk a, kawngkal ha an ni bawk a. Sanghal tuang chhah leh sakhi chek han hmeh te chu an chak tawh tak meuh a, an duhthusam hmeh tur an nei chu an lawm tak meuh a ni. Chumi zan zanriah an kil zet chu an puar bawk e. Tlangval thenkhat. Aia upa zah vanga an ei chanve ei a kham ta an awm laiin thenkhat chuan a hmui tui tui banin irh uk uk chungin an mawngin zung a kaih emaw tih mai turin an ei rei a. Heng a ei rei ho hi thathawh huna a daih rei rei an ni chuang hauh lo. A tukvar ṭianah chhuakin Sihphai kalpela Sukte khua Mangzachina khua chu run an tum a ni. Hetih hun lai hian Mangzachina khua te chuan an pasal ṭha Dopava hovin Changpui run turin an chhuak mek a. An chhuah thu hi lam kal tirin Sihphai ho leh Hawikunga ho te chu an kal tum dan hrilhin an lo nghahna hmun tur nen lam an hrilh a. Chutih lai chuan Sihphai lam pawh an val upa Kapthanga hovin an chhuak ve a. Mi 30 lai an chhuak a ni. Lenzawl val upa Daisanga, Chuailovi u pasal tha ni bawk hovin an lal chuan chhak nawr a changpui ho an chhuak tih an hriat chuan a pui turin a tir chhuak ve a. Ni hnih leh zan hnih karah an riah hnu chuan chawhnu lamah sihpui ruam an lut ve dawn mek a. Hetih lai hian Daizawl lam pawh awm mai mai an tum bik lo. Pasal tha kap daia leh do hleian an rawn ho ve a ni. Sihpui ruam an luh mek lai chuan Hrangthanga chuan an hma lamah chuan thil che a hmu tlat mai. A han en chiang a, sukte ho an ni tih a hria. A silai chu a lek kawh zui hi zat a. Hetih lai hian Bawiluta chuan vawi khat mah a la hmuh loh a pa Mi inchem seia an tih Hrangkunga chu hmuh tumin Chiteng pah turin Changpui lam chu a hote mi 30 vel zet nen Sihpui ruam chu an lo thleng ve chiah a. Chulai hmunah chuan ralthuam keng eng emaw zat chu intiam rual ang hrimin an intawk tan ta. Sukte pawl khat dang chuan an thiante an rawn fin ve leh a, Hrangthanga te tan chuan huphurh awm khawpin an tam tawh a ni. Chutih lai chuan an rin loh takin Lenzawl lam chuan anmahni lam chu an rawn fin ve chiah a. Chumi hnu hmuam da velah chuan Daizawl lam pawh an rawn lang ve leh ta. Chuti chung chuan Sukte ho chu Lamzang hoin an rawn bel leh takah chuan an tam zawk mah niin a lang. Mahse, Seifa inzawmkhawm ho chu zam hmel pu pakhat mah an awm lo. Tumah an tawng lo va. Inring takin khaw dang hawi miah lovin chulai hmunah chuan an inep ta. Chutih laiin Bawi Luta ho chu an lo thleng ve leh chiah bawk a, a unaupa a hmuh chuan inthiar fihlim sana tum hmel loh kher mai le. Phen tur remchang zawn pahin an inveh ṭhem ṭhem mai le. A tu lam ve ve pawhin an duh ang ṭan hmun an hmuh mai lo avangin thal thla chu an hreh deuh niin a lang. Sukte lam atangin silai chu a rawn puak ta. Chutah mau hmun hal ang maiin silai puak chu a inpha man zat tawh mai le. Hrangthanga chuan chutia an pawng inkah chuan kawngro a su vak dawn lo tih hriain an ṭanhmun siam dan chu Val Upa Aimawia hnenah siam ṭha tura hrilh a tum a, a han hawi kual chuan a hmu mai bawk si lo. A u Bawiluta chu a hmu fuh tlat mai. A ṭhianpa Khuangthanga hnenah chuan, Min zui rawh, kan sukte luhlul ho chu tlem i zirtir lawk teh ang, tih leh kalsawn a rual a. Khuangthanga chuan zuiin Bawiluta hnen an thlen chuan, Bawiluta chuan, Ka nau, ruahmanna i nei em ni? tiin a lo zawt a. Chumi pah chuan silai chu lekin sukte pakhat, a ṭanhmun siam ṭha tur han lang de de chu a kap lir tawp a. Hrangthanga chuan, Hetia kan inkah reng chuan silai mu a hek thlawn mai mai, a ve i ni ve zawk teh ang, a ti a. Bawiluta chuan, Ka chak zawng tak a ni, sa hi ka pel fo tawh a, mihring hi ka la pel ve miah lo, inzir nan an that dawn saw, tih leh tawlhsawn a rual a. Chutih lai chuan Val upa Dohleia hote chuan a laiah an su tlang tep tawh a, Aimawia ho pawhin a sir lam chu an su darh tan tawh a ni. Val upa Dohleia te sut darh, lehlama awm khawma Dohleia leh Aimawia te tang rual thei lova an hnung lam atanga bawh tuma inhawr khawm mek te chu Hrangthanga te ho chuan an han phin tak tak mai a leh an darh zo vek mai a ni. An rin loh lama bei an ni bawk a, Sukte leh Lamzang thapui an chhat a ni ber a, a nghawng pawh na al al tak a ni. Pasaltha Khuangthanga chu a hliam a, mahse Vanneia siamin a nghawnga an kahna chu a thi duh deuh tih mai lo chu a thawi a nih avangin na a ti lutuk lo a ni. Chutia an darh takah chuan Val Upa Aimawia chuan, I bawh ang u aw! tih leh chem lek chu a rual a. Lusei tlangvalte chuan chempui humin an bawh ta. Silai hman thei a ni tawh lo. Chem hriam in tisa a sah sawk sawk ri te, chem leh chem han inkhak ri chhak chhak ri te, na tuar au thawm leh patling han rum nghat nghat thawm chuan chulai hmun chu a khat a ni. Hrangthanga chuan silai hman a rem lo tih a hriat ve leh a chem chu phawiin Sukte tlangval pahnihin an rawn pan phei chu a tawk zawngin a tlan phei a. Anni chuan chak taka rawn tlan phei chu lo sah tumin an chem chu an lo vai a. A zuang dawn emaw an ti chu zuang lovin an inkarah chuan a tawlh lut phei a. An rawn lehhawi chiah chu an taksa chemin a rawn sat siah siah a ni tih chiah an hria. Hrangthanga chuan ngaihsak an ngai tawh lo tih hria in a han hawi a. Khuangthanga chu pathumin an lo bawr dawn mek a, a chan a tha dawn lo tih hria in tlan pah in a zuan a, an hnung lam atang a zuan a ni bawk a, a zuan thlu chiang kher mai. Chutih pah chuan pakhat hrawk hrui chu a chhah sak hman hram a. A zuan thluk pa chhip samah thamin a nghawngah chuan a sat ta siah siah mai a. Thawk leh khatah Sukte pasaltha chu a su that that a. Sukte leh Lamzang ho chu an tlan chhe thut mai le. An theih anga chakin an um a, an hnung lam atang te chuan an sat sawk sawk a. Mahse, thihtha a tlan ta chu um phak an har ngang mai. Hrangthanga te chuan tawp mai an tum lo. An thiante eng emaw zat an tlu tih pawh an hria. An thiante hliam pawh an ngaihsak hman lo. Sukte ho pawhin an thian thi leh hliam te an tlansan zel zul a. Beisei lova intawng thut an nih avangin a huaisen leh remhria apiang dinchanna a ni a, a pher laklawh tawh chu thawhchhuah leh a har tawh thin. Val upa Aimawia leh Dohleia te chuan duhtawk rih tura an tih avangin unau hmelhai velah chuan an kirsan ta a. Hrangthanga pawhin a unaupa Bawiluta theihna pawh a hmu chiang ta kher mai. Thlamuanna tham leh innghahna tham unaupa a nei tih a hria. An thiante ruang chu an seng hawi a, 30 chuang zet an lo inhloh ve reng mai. Silai nen inpawm chilh chuan him vek zawng a har a ni. Changpui lam pawhin panga zet an inchan a, chulai hmunah chuan hmun khatah an phum a, an chhip sam an hlep vek thung a ni. An chet zel dan tur an rel a, inthenin an khaw run tur chu a rang lama bei an rel a. Bawiluta pawhin phur taka zawm turin a inbuatsaih a ni. Valupa Dohleia hovin Sihphai an pan a. Chutih laiin Sukte bei turin Bawiluta leh Hrangthanga te unau hovin an liam ve thung a. Lenzawl lam chuan Sihpui ruamah an thian hliam te an lo awmpui thung a ni. An kal hmain Lenzawl tlangval pakhat Chuai lovin i fapa, Tlangzakhuma chuan rawn hmuhin Hrangthanga hnenah chuan, Pasaltha, chuai lovin thu min chah a, a theih hram chuan a rang lama hmuh che a duh a ni. Ṭau thlaral hmaa inhmuh ngei ngei a ngai niin a sawi a. Kan khaw tlangval, kan lal fapa nena inthlawp chawt ṭhin. Kan khawnbawl fapa pakhat chuan a vir peihin a nu leh pa pawh a hmin thei mai dawnin a sawi a, i hmanhmawh theih chuan hmuh che a duh khawp mai, a ti a. Hrangthanga chuan, Chutiang thil te lo awm a ni maw? A nu leh pa in an tih luih chuan a buaithlak dawn a nih chu. A u Daisanga hian a hria em? tiin a zawt a. Tlangzakhuma chuan, A hriat ka ring lo. Hria se chuan a kal tir lo tawp ang. Tuna chuai lovi rimtu pawh hi a ngaina vak lovin ka hria. A tul a nih chuan ka lo hrilh ang e, a ti a, an inthen ta a. Hrangthanga pawh rilru pangkhing takin a kalsawn ve ta a. Mangza China chuan a khua chu chikhur beih awlsam turin Suanglawnah a sawn a, Sihphai atanga ni hnih kal chauh a hla a ni a. A insawnna pawh kum kal ta chauh kha a la ni. Chutih laiin Hawihkunga chuan pui a lo remti bawk nen, an rammute chu an hlawhtlin ngei a beisei a ni. Valupa Aimawia ho chuan Hrangthanga te chuan Suanglawn chu an pan zel a. An hmelma te chu khawthleng um tum kha an ni a, tunah chuan hmanhmawh lutuk lovin an tlan haw thei tawh dawn a ni. An hmelma te sul hnu chu chhuiin Suanglawn pawh turin kawng hran sah kher a ngai ta lo. Chutih laiin lambun an tawh erawh a hlauhawm em em tho va, chuvangin kar nei deuh thliahin an kal a. Hrangthanga te unau leh Khuangthanga te chuan hma an lawk char char a ni. Chhunzawm zel tur.